hian engtianga in enkulin nge kan lo lan nok pang theyang ti kha kan lo thliranga khovel lo changkang zela ramthen kata chuan lan lo pan du in plastic surgery te an lo mangna sem ema then katin damdo chak tak te an lo ei boka chung chu sha in mithiam jok te le mi injir mi te chuan eng anga in enkulin nge kan lo lan nok pang theyang ti te le eng hinge e la tha ang ti te an lo zirna sem ema chung an zir zinga ei tur tha an soi point then khat ka ron tar lang dona pakhatna butterfruit hi thil tui tak ni in fat fiber le vitamin sang te apaya mihring hrisel na tan a tha em a tin chu mai ba ka DNA chetur repair tu thatak ani a cell in siam tur na sa takin apui bok ani an lo ti boka pathumna chuan green tea kan ti hi inchi ani a chen khatan chuan tui vak lo ani a chen tan chuan tui tak ani vele thumsi ani green tea kan ti hi taksaral veng khol chakna tetu ani a thil hrisel tak ani a zum thum nei tan phi chuan in nge ve chi ani an lo ti ani pathumna dark chocolate hi chi sang omma se chocolate hrisel le taksatana thatur hi alo omani an lo ti le boka dark chocolate hi antioxidant paitil ni in flavonoids si ani boka bunat na om thei tur laka veng tu thatak ni in acai berries le blueberries kan ti te a hian chakna apai tlem chuang lo ni in an choya tin an zir chian le zel na phi chan dark chocolate hian chakna apai tam zokin an lo she bok ani vuntan a tha in atimama vun atinung sar thei ani an lo ti bok ani palina pomegranate mizowin theibu phai kan ti mai hi thei hrisel tak ni in pangtina vung lo om thin te le zum thlum level sang tur ti hianin na satakin apui ani an lo ti a pangana chuan tomato hi mihring hrisel na tan chacha ani a hai kopin kan ti paitelin chu chuan lung thalon natna om thei tur laka khan avenga stroke le chalbe cancer in siam thei tur chenin natna do tu tur hui tu kan ti thei hial ome parukna chuan spices marcha a hian hrisel na atana thil tha tam tak a oma min tilang no pang thei turin thil tangkai tak athoka vun fan ati tha in thuak thlengin brain function ti tha in zun thlum tan a tha em bok ani han lo ti ani chung chu tun tuma kan lo soi thei tok point then khat ni se ishiat mai ho lo tur chu heng ei tur tha mithiam tina an soi hi regular takin lo eila exer lala ti chuan ivun alo mamin vun nung tak ti lo nei thei don ani ti kha karon soi